ka channel thlir tu te inwa in chi bai le vek u voina chuan chocolate waffles siam dan ka lo ti lang do na artui pum ni kan manga nga he artui pum ni hi ti hianin thleng kuma hianin ka da a chuanin chini hi thirfian li ka tela chuan artui le chini hi ti hian uluk deuhin kan chawkal nga chini a ral thleng hian kan chawkanga hei ti hian chini ka chawk rala alo phuana alo phul dewa chuanin chini ka te na thirfian buk khanin hei thirfian li buk tel ka tel le a hei pawh hi ti hianin uluk deuhin kan chawpawlh le anga chuanin waffles hi maida ten kan siam thina mahse hrisel zawk turin maida hmang lovin atta ka hmang dawna chuanin maida hi ei tam lo tur ania kan taksa hrisel na tana thalawa atta hi hei no khat kala a Naupang Tiffin tur ania ka siam hi chuanin atta kha ti hian atta shik na a hian ti hianin ka da a chuanin hei cocoa powder chocolate powder kha thirfian te thum ka tela cocoa powder te hi chu kan du tak lo dan na zir khan kan tel tamin kan tel tlem theya baking powder teaspoon khat ka tel boka chuan baking soda tlem le chi so khat lek ka tel boka ni atta hi hei ka atta shik na hi asin deuh bawk chi wangin maida ang hianin a chuk thave zung thei lawa chuan chu wang chuan hei fianin ti hian ka hola tikhan kan hri anga a bal le nge moti kha chu om chuang lawa ma se han shik khanin a hlawm te om du lo dewa chuan bong nu te ka tela bong nu te hi ml zani som thum vel ania tlem ka mang zo lo dewa hei hetiang kan chu ka ngai tiang dewa akhal le atui dan ka hetiang deuh vel ani thleng kanin bong te kha ka tel zela ka chuk zela chuan hei hetiang ang chu eina fian kan man thin chome chuan a fian ang kha kan manganga aswanan chuan hei hi waffle siam na te hi amana to lo lutuka zanga zaruk vel le kania hei hi screen a shopping bag khami om khalo metla i du chuanin ka ta changkhanin i lei theianga olsam devin khami screen a shopping bag lo lang kamo khami screen ami khalo metla ka ta changkhan a link ki mu theianga olsam devin i lei thei don ani tikhanin waffles siamna akhanin hei karen mangania chuanin kada a hei minute ni vel le ka ti hianin alo min tamaya chuan kan du chuan hei anem chin pancake ang po hian ati theya du chuan minute thum vel kan da khan aram rip ang khan a ro thap ang ti po khan ati theya hei hi kum thum kum li vel ka mang tua a thereu to pa he til hi azang khai buk sia chuanin hei oil brush te artui chokoi na te khatiang te po kha khami screen ami kha elo metla ta kha na link ki mute yanga he tiang hi ka fa te tiffin atan hian kamanga a thereu khup meya he tian choda na te zo me da na te omatian chopstick te fian te fork te aron chom tel vek boka he po hi khamia khan link kha i mu theyanga i du chuan i lo lei ve don nya chuanin a steel plate kha kala chhuaka heti hianin an pai tura zir khanin a du chuan a steel kha alak chhuwa dei theya kamitel lo po khanin a phui thaveka
chuanin hei ti hian pathum ka da saka khoizu a chungah hian ti hian ka leia khoizu lei kher lo pawh khanin a thlum sa ama kha mahse khoizu hi an du a ka fate hian chuan hei voina chuan thei an school kalna hian thei enge motal pai tel zel anga ya an tiffin a hianin dorami thil hi engma pai an phal lawa chuanin tiffin a hian thei nen thei hian tal hi pai tel zel tur an zong kha nia tu motalin in lo tangkai